ole tun tum chu mupui chanchin ngai nom tak mai kan ngai thla ho do na nga he mupui chanchin ngai nom tak le bengwar thak tak mai min chop chua sak tu hi endi ke zar zoliana ani siam tu ku chuak nung cha te hian pathian thiam zia le ro pui zia an tar lang cham chi a chuti rualin ring fa te tan nung cha te nuna hian en ton tur le zir tur po tam tak kan nei ome abik tangin chungleng sawa zinga chungnung ber mupui chanchin hi angai nomin ring tu nuna le sa ko thila po mupui chanchin hian en ton tur tam tak min pe thei ome kan sa kholai mu bible a ngei po ring tu te tan mupui chanchin min ko mo ngun nangiang mai muchi ten sa an ei kol hok thaw tha tia kan lo zir thin ang khan muchi tam tak te hi sa ring ei chi ani deuh vek maya muizum le tin hriam tak tak an neya an tha a phar tha a sawadang te ain a tau bit boka chungleng sawa dang te ain an thlok sang thei bik boka an mit a fia tha in an huai sen bik le boka sa ring ei tura siam tu duan an ni zia apian mangreng po hian aphok chiang hle ome mupui kan tia po hian chitam tak than le ani a Asia khomwal pui Britain Africa United States Canada South Africa Australia le Europe khomwal then khata te mupui lian tak tak le moi set mu tur anom furmaya mun then khata phei chuan no pang hial po an be ngam tlat mai ani hetianga mupui hlo om mi hring bei ching te hi man lai mi zo te po khan kan lo ma son to thin ani nge ang mura puk po tun thlengin zo te kho a aloma champhai atanga kilometer som vela om ani a he hmuna hian puk poruk lai a om nge ani heng mura puk te hi engti khun laia siam nge an ni hriat ani lova kumsang khazariat som kwa pakwa a lai te a hova zo te kho an din thar le lai po khan an lo om reng to ani khati hun lai po khan mura puk ti in aming an lo soi to a heng puk te hi an lo om tran dan hriat chian ni lo ma se mura laka an sahim na tura biruk nan an siam ani nge ang pukhwal khola mura ka chanchin ziana alan dan chuan mura chu mupui lian le tri bai om tak mi hring meu po beiching ani a aketin ringot po sepui kitiat setalian le akhabor po patling lukhum tok setalian ani in chunga bokin atha in bangchak le bangthlang a hupa komchar lam atangin amein in chung a hola kongka a mihring tlan chuak apiang chu alo chuk ta thin ani anti mura chu tiang taka lo om ani awang chuan heng puka ti hian an tlan che thin ani nge yang man lai chuan heng puk ti hian lungchin thatak an nei thina a chung po awong him thaviau ni in an soibok tak tak te ani ngai chuan thil lo oma han chal lo chi zia sang ani love pathian thil siam ro pui tak zinga mupui hi amakin adang lambi khle a chanchin po hi ngai nom tham tak ani chi klem lova han ngai tu mai chuan sawa pakhat ve mai ani a amak na em han soi tur atam viau om love ama ero chu mupui te hi sawadang ang an ni ve reng lova a hring nun kong chuk chho a zo dan hi chungleng sawa dang te zinga ama ang pakhat ma an om love kumsa ka suwa somriat borvel khan Europe khomwal puya tlang ming thang tak tak le Alps lang antia te Africa khomwala tlang lian ming thang Mount Oku te Mount Meru te the Drakensberg le Atlas Mountain a te khuan mithiam ten mupui chanchin hi akuma kumpui ling le te meu an lo zirbing to a thil thar tam tak an la mu ngai lo an mu chuaka chulai che vela cheng mu te chu mulian pui an ni nok hloma an thlok sangin an thla te hi an za ve ngai manglova an zar phar duai maya chhum chung lama te khian rei tak tak an leng del thin ani chulai muna cheng ve mupui chikhat lamp marker an ti tengat phei chu an lianin an chak em maya ama ri zong kluk seta rit te po mel hla tak tak thlengin a thlo pui duai theya sakai baknein ramsial ai zo to na rurel te hi wansanga a thlo pui wang fanga ti chuan wansang atang chuan lungpui chunga a thak ke dar ta chuai mai thina aru chung atanga thing lo bo chuak chu a ei ta thin ani
chu tiang mu pui chi sang sang te chu khing tlanga te khian an phone kim hle ani alps lang khu alian em maya atlang bul thut vel chu ram ngodur pui mai hi ani a atlang pang kham vel te po tu ma tuk ngai lo ram ngoro pui tak ani lung pui to lot sang pui le thingkung lian tak te leilung pian tir ata dingir khup to ni oma moite an ni hloma chu wangin chung lai ram te chu mu pui tan chuan pasal tha te ram chuan na buan nel ram ang maya mun thlak lel om le lungdum tu ani reng ani mu pui then khat bu che dan le an no te an en kol dan chu adang lam riau maya tlang sang tak le thingkung sang taka thingtang lian fe an chep khom rui a chumi zo a chuan thingtang ling nei chi in an del kil le te a chumi zo le a chuan na thap pui le thingna mi sar thei chi in an tuam nan le a chumi zo a chuan thingtang nemin an tuam le a an tui ve chau thin ani ti chuan anote alo keuta a satoi le sarim chiate pe velovin satharlam an man lim ngei mai chu an petan ta a saru shom sho le sarang lian deu an pek chang awm fo bok ti chuan an note mul a to kim ma in abunem chin zong chu apui chuan apai thaveka na thap chana chuan anote chu awm tirta a chung na thap te chuan anote vun nem kha asar bol truk mai thina an vual hel hul thina chu sheom laka chel an zirtirna masaber ani ome ti chuan an mul aron to kim tran chawa na thap chu an pai thale a lingzinga an khosak tir le ta a chung ling te chuan an vun te chu a chun hliam chang anei fo bok nima sela apui chuan an nun kho chu ana turin sheom an tor masak phot angai ani ti hreran in chutiang chuan a en kol chho zela an tha an zar phar theita mo tia ling chu apai thale a thingtang kara chuan a khosak tir le a achang chuan chung thingtang kar atanga an tlak chon hun po a thleng fo bok ani achangin apui chuan chung thingtang chu arap hrual lui deuh ngat thin boka chutianga azirtir thiam hnu chuan ral beidan azirtir le a rulian pui chu anung chungin aron hona anote chu atha tir masa cheta ti chuan an pot soma an eita chau thin ani te takte an ni lai atanga hreom tor dan le thil la om lo ma son fo to an ni awangin an thlo chu nuwa po ma nia in rel bolin chung mu te chuan an nun chu an mang ta thin ani mu pui then khatte dam reilam hi tun lai mi fing tam tak chuan an la zir meka zir tham meu khopa chanchin danglam an nei thin awangin mu pui chanchin kim chang taka chui chu apo hi thil ol ai tak chong ani hau lowang United States of America chuan an national chinchiana tan Turkey sai ar kha thlang talovin Blade Eagle mupui an thlang hno ta kha ani a tin German rampo khan mupui tho an chinchiana tan an mangboka chu mai ani nem kaisar hun laya romlal ram ro pui taka po khan chipai huai sen 5th le 10 legion 10 mupui tho kha chinchianan an lo mang ve le thlat mai bok ani mupui te hi an chakin an huai sen chungchuang hle a Greek thufing pakhat chuan mupui tar to po in vamur viak thatak ala hene an lo ti thlot bok ani belt mupui hi America mupui ti a hriat lar ani a he mupui Belt Eagle hi America ram chinchiana atan an mangbok ani he mupui chi hi khowela mupui chi mangmai lo thon oma mek zinga an tel awangin an hum hal hle bok ani belt omzia hi luvar ti na ani a latin tong atanga lelin chuan luvar tuipui mupui ti na ani ome belt mupui hi alu avara ameilam avar bok ataksa le athate chu adum emo aoklam ani a amui a enga azum van maya ake a mul anei lo thung balt mupui hi athapar mor le lam atanga a mor le lam te tlangin fit sari asei ani cho atan sanga rul sawa te baka ruang troi an ei thina cho paun riat arit an ke a keng chungin emo an ka a se ko chungin an thlok thei kumtin an thang liana an bu po alian thin hle ome he mi pui bu hi America malam sawa zong song bu ain alian pera an record danin fit som ni athuk fit so ma zaw le ton ni arit atling thei ani balp mu pui mit chak zia chu
mel chan vedana thil hi mai mi alovin fia zetin a mu theya darkar khata mel sa achaka thlok chungin leya acho eitur atum bir fu chat chat theyani acho eitur mantuma atum bir chakjia chu rifle ka amuletin achak jok anti ani bal mupui hian mul sangsari vel aneya lo nei tu te thian ani bok bu le thlai eitur saju le saju pui suat tu ani mupui pem chi ani a adang dai na chu chimlama an pem chuan angaya bok an pema marlama an le ani poin angaya bok an le thin mupui hi chi sang an oma mupui chi khat mulek an ti chu amakin adang lam khopa mupui dang angin akhosa velova aril ru aphakar nge aver ther kan ti jok don ani lo vek le atana khuanu ruat jok po anima na atui te hi a op keu ve ngai lova anau tela a chom ve ngai heklo ti dan mak tak mai aneya atui alo hun chuan mupui bu azonga mupui tui jinga chuan arukin alo va tui kwal thina mupui chuan ama tui emo ti in a op tel ta thin ani ti chuan mulek tui chu mupui tui dang jong ai khan alo keu masata a mupuin cho avazon saklan chuan lakeu velo mupui tui tak jok te chu abu chung atang chuan anek chuak ta thin a mupui chuan hrethiam hek lo le chu mulek note afa tak ni lo chu amal chom ta tlut thin ani mupui dang lam le em na pakhat chu anote te a en kol dan hi ani le a anote te adua dan le a en kol dan hi mak tak ani abu chu lungpui sang taka emo thingler sang taka emo chuan a chep thina mel mate ti boi phak lo top tur mun hima uluk takin abuat sai thina ti chuan chu muna chuan atui te chu a op keu thin ti chuan ano lo keu thar te chu aduat em mai thina nisatak laka te hian limnuam asiam saka athalai tak mai chu ano te chunga chuan azar phar duaya kholum le nisa laka chuan aveng him thin ani ramsa thison ui to angchi te hi ano te chu ai tir ngai reng lova ama tha ngei chu an thi sen lum lain ai tir thin ani chu tiang taka ano te ain kol awang chuan ano te pon abuzol chu nuam ati ema thlo chu ave na chang po a hrelowa thlo zirtir an ngai ta hial reng ani mupui chia hi chungleng sawa jinga no te thlo zirtir thin an ni a sawadang te chuan thlo an in zirtir ngai lo mupui chuan ano te chu thlo chua a hun ve to a hriat huna chuan an buzol nuam tak chu a thai dar sak ta thina a thakhong tak mai chuan a khong dar chum mai thin ani chuta zet chuan ano te chuan apui ti dan chu an thathiam lowa an chunga a thin urta ni in an ngai thina an hlau hle thin ani chuta le apui chuan a chunga chuan ano te chu ala thuta van sang tak lampan chuan a thlo pui ta wang maya ano te chuan mak an ti in an la thlen ngai reng lo na mun van sang tak mai chu an hlawa an thil hai hle mai ti chuan apui chuan van sang tak atang chuan a thlau ta thut mai thina an tla thata nok nuka lau em in an thla te chu thiam lovin an phar ve a thingei dona an in hriat nu a apui chuan adong le chau thin ani chutianga voitam ati nu chuan thlo te chu an lo thiam ve ta an hlo em na mun van sang tak te chu tua len nan an manga lui kor thuk tak chunga te chuan an leng del thin ani mupui te hi ruale thlipui te rial lo thok thin te hian ati boi ve ngai reng lova chutianga thlipui le ruapui alo tho don chuan van sang taka khian an in vor chho daya ruale thlipui reng in achim phak lo na hmuna khian an thlok veng thin ani chutiang ang tak nun kan nei theina tur chuan ring tu te po pathianin kong har satak taka te min lo roi thina Deuteronomy bung somthum pani kan siar chuan lelpa chanvo chu ami te an ni a amit no te angin avong mupuin ano te a chok thova a thachunga ala a tho pui thin ang hian lelpa chawin a roi thin ti in asoya mupui nun ang maya ring tu te min roi thin zia chiang takin asoyani abik takin mupui te hi an dam rei em maya kum za chuang dai mai dam thei po an oma kum somruk sam sari vel an lo ni chuan an tar ta thut mai thin ani tin mupui egil tamjok dam chung chu kum som sari vel ani tlang puya
kum som li vel an ni to chuan an thlok lei thei to lova chokopuar mu chu an tan thil har satak alo ni ta an hmui te chu akwal kom zowa an tin hriam em mai thin te po kha eizon nan man tlak alo ni ta bok hek lova tu te emo nu ha ang main an chaw ngoi mai thin ani chutia an tara an che thei to lo awang chuan ru pui le thlipui te rial lo thok thin te chu an se pui ru atwar tok tlok mai thina ama zonga tu dangai bil lova wan sanga leng del thin khan khuanu ruat taksalam har satna an han to ta ka chuan an mang anga wanglai ni ngai rengin tlaini an leng ta thin ani hringfa te iangin ma ani din hun chu an in sit ve ngoi mai thin ani an thian te ti ang engma an ti ve thei to lo awang chuan an in la sang ta thin a an tha zong song som khomin tlang chip sang taka lungpui omna mun lam chu an pan wanga mun ral muang le mun biru an mel renga an tana mun him nia an riat chu an bel chota chu muna chuan ngoi rengin an om ta thina chutia ma ni chawa khor taka an om lai chuan an in ngai tu a chu mu puitar chuan du thlan tur pahni chi aneya pakhat chu pian thar le na rebirth ani a ani lo vek chuan pakhat le chu ngoi renga thi kha ani top mai mupui tam zok te hi an tar nu hian an in siam thar rebirth le thin ti hi nungcha zirmi te soidan ani lal i suan nikodem hne na ipiang thar tur ani ati anga born again pian tharna ang kha chu ani lova Christian ati zo fekto ti lam kha in nga nan an mang ve ngot theilova an ma ni nge in thi le thau pola asuala an sual chua angai thin ani he mu pui in siam thar le na rebirth process hi a hau takin an mai lo hle a an tan chuan na tak ani tam tak chu dam chuak zo lovin an thi pha nge thin ani an mul te chu apukin an thla te chu a lo rit ta em maya ti chuan mu pui tar chaw to tak chuan a mui chu lungpui a chuan a chungat ngat maya a kho vek ma lo chuan a ban san ngai lo atin te po chu lunga chuan a chu thlon vek thina ti chuan ruate a in nan hu tir vek nu a ni satak maya chuan a in phau le a ti chuan a thlalui le a mul hlui zong chu a khong tril vek thina angal vun char bum mai te chu ati khoka chumi nu a chuan mu pui tar chu puka aluta a pu kongka chu lumin akhara a in char nan tlata rei tak chung chuta chuan atom ngar mai thin ani chu rei tak atom bo nu chuan a thla le a mul te chu an lo chor thale ta a atin le a mui te po chu a lo in siam thar le ta thin ani chutia an in siam thar le nana hun an man chung chu thlanga emo tharuk lai te a o hial thin ti chuan puk chung atang chuan nun thar nen a lo chuaka mu pui dang te angin chak tak takin van sang a chuan a lo thlok le thei ta thin ani kham ko wa te a chenga lung to lot mun him taka ariak thin chuta tang chuan eitur abi thlia a amit chuan hlatak a mu ti thu jopa bung som thum pakwa chang som ni pariat a kan mu angin mu pui chu kham chhor do sang tak taka an tom thina chung mun te chu an tan chuan mun nuam le mun ral muang ani thlat thung chaw hne na te chuan thil ti theina te a pe thin a chakna reng nei lo te chu ati chak thin tlerol te me upo an chawin an ha anga tlangwal te po an tlude rang lelpa ngak tu te ro chuan an chakna an siam thar le anga mupui te angin thla in an thlok chhowanga ha lovin an tlan anga chaw lovin ke in an kalang ti thu zol nei isaya bung somli chang somni pakwa tanga somthum pakata kan mo ika chu thil tha in ati tlai thina chu ti chuan i tlei rol na chu mupui anga siam tharin awm le thin sam za pathumna changa mupui nun hian om zeril tak ani wang ani nge ang keini rung tu te po in mupui nge hi kan sin sia na le kan ring tu nun in siam that nan lelpan min lo thlan fel sak ani nangni thil chik pe le chui zau pe dewa mupui nun hi kan ring tu nun nen lo me bel ve chin ula ring tu te nun in siam that le na man ro atan kan mang thei hlau ani chuan aro pui don e masin ti in he thujiak tu hianin ngai thatu zong songte min cha ani mupui nun anga kan ring tu nun kan om tir tlat chuanin siam tharna duom tak kan changle thei don ani zawai chunga lom thu kan soye